thir tu te in zawa in chi bai ule voin April ni som pali Monday sang ni som ni panga hi holiday ania ke ni chhungkua po Hangi Lunglen Tlang lama Aizawl Peak Resort kan hankal vea alimom khop mai Skywalk te kan kala monga zadu khop mai Hangi Lunglen Tlang resort nuam tak le Skywalk neitu te hi engineer Ginzalala siam advisor technical nimek te chhungkua ania Lelte hian India rama solar pumping sang ber alo siam toa tunah Mizorama Skywalk hmasa ber an siam le bawk te hi mi mal tak point ka chuang hle mai Aizawl Peak Resort Skywalk hi February ni riat sang di som ni pangakhan Chief Minister Pu Lalduhoma chuan a hawng Skywalk Structure hi Nail India Adventure Private Limited Pune miten an siam glass panel hi 30 la ya chhah ania meter so masei ania azaw zong hi meter ni le 0.24 ani poka meter khat pial hian puitling pasari adol zo ani a glass china hian mi za somthum panga aruala om thei tura duan ania a himlo hi NIT Mizoram ten an endika keji za ve larit mi za somnga po arualing kalse adol zo hle don niin an ngai Skywalk kal tur hian
booking te ti thap anga ya pui tling kung som chin chung lam tan cheng sa ania no pang kung som loi lam tan cheng som nga ania minute nga zel hun kan nei ani glass chunga hankal meu chuan a himani ti hiat point mong azadu hle mai a hnuai lampang hi asang na samai sia kal thang lo tan phei chuan lom ve deuh turani a ka fa pa po hian hei anu hi an han fiama a lau hle mai hei a fiam hlotling khop mai
tin nuam tu bir pakhat chu akot zol hian ia hela hian open air service te anei thei baka Aizawl khopui alang fi em boka abik takin atlo tu tan chuan du thu sama chuan zandar ruk nulam panga hian kal chhoila Aizawl khopui hi nuailama hian a eng ut mai thina a hmu nom dang dai hle ni eile in tur tui ngai hle maya tin a chhong chung lama auditorium room nuam deuh mai boka kan hnung che hian uparhuai te chhungkua te point dinner an ei ve don mek ani ole tikhan Aizawl Peak Resort Skywalk ate kan kala dinner tui nai tak te puar tak le tui ki takin kan ei boka amun ma ate kan han vei kuala tha te kan han la boka chhungkua mi rang rang an kal ve boka a hlim boma anuam hle a abik takin no pangten nuam an te hle ni ilakal lo wani chuan in chhungkuain han kal ve te u tin akal to te point
หุ่นกันในเริ่มจันทดจวนตัวเลเสหลัง